khomoi na chawi an ti ziak tu indi ke zar zo liana khomu chawi bo ni an soi chan chin hi hriat tur hi hom nual mai namdang te hian khomu chawi kan tiang chi hi an nei ve re ngem le ti chu ka hre chiang bi khau lo maya mi zo te hi chuan kan nei ani che ka niang chu khomu chawi bo ni kan soi bo tak tak po hi anom nual mai kum sang kha chakwa samkwa october tha chunhulam khan mual bem rama pa phalen deng chu mak tak main an pa fain ni engemoti chung chu anin hlawa ma se anuwa wa nei thlak takin in lama an thleng le thei ta ve ve ani ni kha chu pulian thanga le afapa ro thanga kumkomi chu mual bem khotlak lam luya len deng in an chuaka sanga tamin an hlotling viau nge nge a ro thanga chuan ngaboma aka an ngabom an kha nuwa chuan thingkung hnuai lungpui chunga chuan an chawhun an theta an eya chutia an chawhun anei lai chuan ro thanga chuan thil engemaw lawa nei thua pa chu a hrilta apa chuan afa pa ro thanga hena chuan tui kan dai ni leng sia tui vo ti zo lawani yange kan ho to mai don ania atia luidung chu zo thlain pulian thanga chuan chakaya khor thlapa zel bok tin afa pa chuan trio pho chunga tangin alo ngak pa ve reng boka pulian thanga chuan afa pa chu chakai ko chen pa in abe mol mol bok an choina hmuna tanga lui koi khat an thlen chuan pulian thangan afa pa chu nung chonin abelea ma se afa pa ro thanga chuan a chang ta hau lo mai pulian thanga chuan a han le hoya afa pa ro thanga chu mu tu reng reng chu alo om to lowani chuta lungpui chunga chuan ding mewin mamboi tina han aw le vel thina theme re hian a re ta tlok tlok mai ni chu an choina hmun lama a han kir lea ma se ro thanga mel reng chu mu tur om ta lowani reilawa khuwa chu thim zui chu ani ngal ta mai sia pulian thanga chu beidong le lung che tak chungin khuwa chuan ama chuna ho ta ni ina la afapa chu aron ho ve tak si lo wangin chumi zan la na chuan pam eng nen khotlang tlom ngai ho chuan an zon pui ta mup mup mai be se na sang tak nen kar khat thlot an zon hnuwa po chuan arwang chu soilo a ken niak pakhat te po an mu zo ta de lo maya mi tam tak chuan ram huaina hruai bo ni an ring ta ber mai ni pulian thanga nu pui pizoni chuan aturna hle maya chua ei theilo wangina taksa po in atur hlea ro thanga a bo atang ni somna chuan an khopa kap liana lendeng ve thin chuan alui kalna lian thanga phapa ro thanga chu achar tanul mai ni kap liana soidanin lui kamalung pui kiang ro thanga chu ano ding ngoi renga a deu ruai maya kap liana point amu tir chuan a hlau lek lek hialani ro thanga chu ina thlen nuwa po aril ru chu al har phim lo hle maya ni aral nuwa chuan aron pa ngai ve le ta ni ro thanga chu aril ru har phim nuwa abo dan chan chinan zot hloma ama soidanin apa nen cho anei kham nuwa luimong lam an han zo thlale chu alu chung zona khuai rau pem tur zideu mamam ang hiron oma chu thil chu aron niam zela ti chuan thil engemoni hian aron tuam ta hluai mai ni apa chu a ko lum loma ma se apa pulian thanga chuan aw chu hre om poina om lova ti chuan mu theilo thil pakhat hian akianga lungpui hnuaya chuan hnuk lu ta tlai thim dona apan omna lungpui chunga tanga mamboi tia a ko vak vak lai po amu phak ringani ma se aw chu a chuak thei ngang si lova ro thanga chu zana lungpui hnuaya ariaka ama tuam tu chuan atuam numa wangin khowot po tuar lova aril tramin akianga sai tur chu om de reng mai ni zana pam eng nen anjon lai po chu alo moringa aming anlam rik le an ko thom po chiang takina hre theya ma se awo chu a chhuwa theilo ba ka mu theilo chuan aka chu a hup sakla ta wangin zon mu ngai na hom lawani ro thanga chuan abo hun chung hi ni vel chau ni na hria ambowani ti po a in hria ni ma se mi tu emoni hian aveng tlat nia hria ta wangin ti ngai na a hrelovin alo om ve tlok tlok mai lo nia ni khat chu alam pana mi ring ron kal thoma hria chumi rual chuan a omna lungpui hmuna tang chuan
ar khâu kho hon an soyang mai na har chuak ta phong maya ma se aum naram chin a hria chua zo lo wangin lungpui kianga chuan amaron chan tu tur alo saku ser nga tlok tlok mai lo ni ti chuan kap lian ale ti chuan kap lian alen tengin amua aron throi ho ta lo ni sakhi aya kan pa ziak tu endi ke zar zo liana he chanchin mak tak hian ngai tu na hruai thui ve ang renga tin mihring tena mumang kan ti mai hi ataga thlendik chang hi om ve thin ni ngei na rinom ama he chanchin min hril tu hi kan chung khat nai vai takani nge nge a tuna po aladama ala hrisel tha khop mai a ming ta lang lovin achunga thil thleng chanchin ama soidana atalan tumta zokila arim chang mai ome kan khot saka har sat lu ta wangin sikul ka chol ma kumno pangte a na ram thok thin ta fam chu pasal po ka nei ma khop mai ka pasal nen lolam na engkim in chung sekrek na nen lam thanem ngai takin kan thok dun zela pon lam en chuan lang ro pui chiam ma suila lang lo lama chuan kan mukru ve im em to ni ma se zan khat chu mak tak main ka pasal ram riak chu ariana muna tangina ron tlan honga kan lo wawa khan man lai sipai tam takan lo kala sakor to lai lir nen indo peisa dia maron kalan ni mel makuta ithi don tho tho min zui mai ro an tia ka du lo tin ka au chiam chiama an ho tu pa berin kan lo ke le huna he thlama ilo la omani chuan nungdamin kan chua hau la bang che min tia karon tlan hongani ati tlat mai mak ka ti khop maya apang chu asabur mai sia damdoya eya amu hil ngala ma se hemizan vek jinglamda thungvela lungphu cholin athizui mai ani athu soi hi kan kausanu pa pakhat ne na chau ka shila malaria thluak lu tin amana niange hatia ma se arilu chungril tak chuan makati in aum chu anuam zan lo ti ka hre thei ani thlan ngania kan mi khwal pakhat sai halama tanga ron kalnu pakhat chuan min en wanga kan tuite nalama min hruaya numam kalaina thle mai che i khuwa wang omna ken wang hian kan venga pipiaki angin pasal lung thoki mini sun ve dona nei hi min ti tamaya ka thil hriat to zonga chuan ngai thlau chu a hre om ber ome ma se ka khuwa wang hian kanun kong aruat lok thein karing lo bur mai ni hunte local zela kan kho thenom loka pasal tha sakap thei tak mai ama chawa khosa parol hi oma sala thei ngai san hun lai ni ba ka chung te chuan min du pui ma wangin kanin nei ta powa ama hi pangai samang reng tak le mi riat thiam na nga mi tak po nia furwa tui tam lai takania tlai khat chu kan pa thian pa hi haron leng lu ta aram wana savoma mu thole atuk maya chu savom chu zukka mai du thoron soya kan pa po chu aphur viau mai chumi zan chuan ani mumang mak tak mai ka man tak ni thim lima tangin ruat chu asur buan maya ma taka kan muwa kamanga chuan ruat chu alo sur chiam mai kan tuk berta chu ruamal por zat hian aron the phuar reng mai ma se ruatui chu thisena alo changle vek mai chhuat dunga chuan thisen hi atling zei zui maya makti taka ken ring lai chuan satel nu pa hi kanin chunga anon wak lu ta anu dewa sakhila moi deuh mai hi lo nei ti hriat fashan hian ron tlan lut ve bok chu sakhi chu angonga tak kalo mana ka han en chian nak chuan mai hun reng alo nei lova atlu tok maya a mai tang chon thisen chu aron bo chiam mai bok kanin chung chu thisen hlirin akhat tapu mai ni kamu mangrama tangin ka har zoka kamu hilngam to lawani ber mai thil engemaw tak lo thleng mai tur om ni hian ka hretlat maya mutmuna chuan khuwa chu ka ngak war ta thak mai ni hemi tu khi kan pa le a thian pa savom be tura anin tiam tu kania kamu mang chu ka han ril ve ngiala ma se mingai sam le pa se healthy taka abeng khon thadu lova mei chemu manga piang kan oi zel ten enge kan ei ta kang ni ati tlat maya anin zui chuak luita ni nileng chuan ka om chu anuam thei ngang lova ka pasal masa ber boral chuma nu pakhat thumin ril te kha ka hre chuak war mai mak tak main
a thi lo hi karing lo reng maya nung dama ron kir hi karing lo hrim ringot mai ni pawna ka vai hlo pho ka seng lai te chuan kanin le chhevel zong hi thi narim chu anam vung ne hriat na kan nei tlat mai kha thil mak tak chu ni ve reng ani zanria chuan hun zet chu ni to ome thing seng turin pawna ka chuaka kan tua thingrem na hmuna thingfa ka seng mol lai chuan ka kianga chuan arpa chu aron kaldan dana lusun no I pasal kap thanga sakei na se ti o dik tak mai hian aron tong chuak tamai ni chu ka phuzok maya chu arpa chu ka en chianga ma se engma chu tiang soi thei omina om si lo angong chu afaniak iaka thingfakin ka hnota alakiang thadu lo viau mai le ngala ka thing sengin kalut le chu ka ngai tu kira ka trim sung mai ni ka mei chem zo chobel ka silai tak chuan vengmong lama tlangwal pahnih man mo takin kanin lama chuan anon tlan luta pinu mam puka paten to sulan to ka puzo chu tuna pusang thoma tenen anon chhome kan ti tamaya kamit sula ka ke zong hi ai khirvek nin ka hria reilawa chuan kan pa thian aram chua pui zawate chu anron thlenga zawa chuan to sual an to dan chu ti hian a soita ni ina tanga kan chuak dun kha man mo takin kan tlang hal wanga ngo chung kan lu ma devin fu huan mual hnuai luya khuan satel lian thatak pahni kan mana kal lam kan nia wangin holama hona ti in thingka ka kan zepa hei hi pipu te chuan an lo ser thin hle rengani kan le wanga a hnuwa chuan savomin thing chang a thlian a hnu ma kan mu phota chu phim khur takin kan chuita ni apia deuh mau tlon tluk nga zet chu ni ome chuta chuan savom chu alo ta tak taka kan pahnih chuan kan ve hnaya kein ka kap ma sa akianga khama chuan alum thlata ni ma se mak deuh mai chu ka karwal che khan kan savom ka kha sakei angin ka mutlat maya khama kan chukhlak hnuwa chuan na thel chunga thisen far tle mazong ti lo chu engsa ma hmu tur chu aum tat lova thisen far chu kan chuita ni to fang kan chui hnuwa kan hnu chui chuan kan lam chu aron pan le tlat ni hian ka hreta savomani chu karing to hek lovani kap thanga hna chuan thiana ikir san mai zok te ang kan hnu chui hi kut nei tla da hriat na kan ani ka tia chutia kan ke lam chu hnunglama tangin sakei hian ron zuan tamaya ka bek bora tak min beng chor ni mai hian ka hria ka har chuale meu chuan ka omna tanga lamriat vel oma thian paka pa chu alo let ve reng maya ka han hnai dewa alalum deuh thera amar kan deka amar phu chu ahniam hleya a triai ni mai ni a mela tangin mi hringa kanin chan lo mai o mange ka ti ruma chuta ring angreng deuh mai hian aron rum kok mai a zo chu ani der mai ni ka theyang tokin chola ka kho nuwa khuwa chuan karon tlan hota char mai ni ti in o khor dar chungina soya ma se ama zong khan kaum dana chuan fello na tak oma in hriat na nei mai la tuna thil thleng angem hi chu a thlen karing phal ngang lo hani ber mai chu vele arangin tlangwal ho chuan bong tola lir chu an hnuk chuaka pusang thuma hobin tlangwal tam fe chu arang lama chuan an liam thlanga la ke chu engtin nge ka omzui ta ka hreta lawani ka har chua chuan kan thenam te na hian mai zain milo za vat hloma kan varanda vela mi chu an lo tam khop maya a then chu an trapa a then chu an rak deuh thot hloma ka ule pibia kungi ten min chel chungin kanin lam chu min pan puya varanda kianga bong to lai lir chuat pha tlangwal hobin tuya an sil lai dana tang chuan thilom zia chu kapom ngam ta chawani in chung ka hanlo chu ama zana kamumanga sakhi kaman na mun tap chak rula chia chuan kapasal kap thanga ruang amai hun po mutur omang bar to lo hapui thlenga lang tho mai chu anlo zala avena chuan thisen chu alo beze zui mai ni chu kapasal mel ka mo nun ber ani ta ni ka har chuale meu chuan kuanga velfai takin anlo da diam towa chuti laya ka ngai tu na lo masa ber tu chu kamu mangle ka khuwa wang kha ni arwang an lak hian zana ni towa tin amai hunte
an charbun te alo in hik fil vek maya a sok hrui le a hapui to ber thlengin a hmuh theih hial ani tiin pusang thuaman min hrilh le ni a ti ani muvan lai bu chhena thing zai tho ziak tu endi ke zar zo liana na changkhua tanga kilometer chan ve ve la hla ngopui chunga chuan ngiau thing lian le mar tha zet mai alen zong fit thum hol tlang thing zai tura tana tumli nga lai dai tur hi ading lu maya in thar puate le thing zaya ei zong te chuan zaya tan chuan ani tin kan hel reng mai thina he ngiau pui le ra hian kum tin muvan line bu chepa no nei na na mang thina ni khotua lupa pukol khoma te hobin muvan lai bu chena thing hi chu upa ten khoi thiang lawa an nei thina niya soi sakemo ke mo chu a khoi tu chunga wan tuaina a thleng du ni an tinga ya chu wangin tu ma in khoi su an tia wangin thing zai mi point an thlir mai thina tu ma kit ngam anom lawani biate khopa puchim dona le tlangwal rual khuma thing zaya in lo tum te chuan na chang khuan thleng ta he ngiau pui hi an hmu ve le an mit chu a fungal chat mai zai tan chuan an kit ta ni a zaina tur hlang te to in an bunga thingbul ber chu an phela a phel le lam chu thliarin an zai tran ta ni an zai le tur a bung khat dang chu an hlang chaka chuan a tol chhuwa mai theilona turin nget takin an thlung betlat bok he muvan lai bu chena thing an zai le ni march ni li sangkha jako somnga paria chonhna ma chuan thilmak tak mai alo thleng tangei mai ni chu chonu her hret ani vel ome puchim dona le tlangwal rual khuma te thing zaina hmuna tang nge chuan vaivut khuwar ni om chu vanlama chuan a khoding lu mai chuti rual chuan aram chu khopui riang main arikin arita dur mai bok net rapom takani na chang kho chunga mi ten thom rap thak tak an hriata thil khuwar vanlam hoya ding chho moi an han mo chuan an ril rungai tuana chuan thil danga leng to lawa mi khwal thing zai te khan to sulan tok tange ani don hi tin thom rap thak tak hria le vaivut khuwar hma sa piang chu ramlama tlan ma sa chuan an tanga a hmun an bathlen ma chuan rol khuma chuan nu thing phur te lo mu fuin chiat an to thu le kho chunga zual ko turin alo cha nge ni chiat to na hmuna bathleng ma sa tlangwal pathum zinga pakhat lallura sai lo chuan a thil ton chu he tiang hian a soi rol khuma chuan a thian chim ton ruang chu hmunrem laya fel taka seng hoin alo thut pui ran maya puchim dona taksa chu an thing zai tur thing tum lianin alo del chiatna sadeu wangin rual khuma chuan a kor hak lai hlipin a thian pa ruang tuam na na lo mangani tlangwal no pangte si in pachang tak mai le tling taka a thian pa alo boi som dan kan hmu khan rual khuma chu pasal tha kan te in chuanom hle in kan hria ama rual khuma po chu a hnung jang te alo pil sen hlur le ngala keini tlangwal thleng masa ro thanga lian siam le ke chuan man mo takin arwang zona tur mau kan sa ta ruang zona tur kan siam fel meu chuan mi po chu ano thleng tam hle to ni bengwar thoa ruang tuam na tur pon ron keng te po ano om nual boka kan zon ho ta ni tin tlangwal rual khuma chuan thinara thlaga pum pel dan chu he tiang hian a soya lang hnuai lama tang kania a han rik phut khan rang takin ka bok mana eng thing ber kha ni mo ka hnung jang chu alo hrut pil ve manani hatia an thing zai phel le lam le zai le tur nget taka an thlun te kan zai lai te kha thanglama an liam thla thut hloma an nuwa hmu le tur an lawma an thing zai chematliaka an zai lai le an thliar mek lai phel lian to tak chu a bo hlen ta dai maya kumsang ni som paruk thleng khan hmu zo ani talawani a khuang cher bo mi mai kha amak le zona chu niya an van do na to laya vaivut var ni om tak van lama khoding lu po khothim thlenga hmu theya aum kha thil mak tak chu ni an mi ruang zon chu azana khong bo ka da turania na chang khuwa chambang lovin an zon tlang zuya khuwa an la pel thui man vak lo tin sapuin alo zui man reng chu ni in
valupa te an han aw lo lova tu ma kalfa lo tur hei sapuin min zuania an han tia khatiang huna kha chuan thu po anoi tlang hle hlomani sapuin azuani ti achian na po an mi ruang zon hi athi far kha sapuin aron liak fai zel ni in upa te khan an soya a hla thel thel khopang le mihring te hian kan ei na tangin na tam zawk chu kan senglut ber thina chuti rualin kan ei na tang vekin kan dam pui ve chawk thin bok tin mihring te chuan nawan pai thina ram huai pai te rul hut pai te hanom thin boka heng te hi chu thil ni tur sa reng le kalphung pa nga ya angai thei mai pialama naw pai thin te ai main naw keng theilo te zawk hi thil mak ani le ling tama zawka amai ro chu pum chunga rul pai ro thil mak le thil thleng zen zen lo ani awangin amak dang dai riawani he thil hi sanghi som pakhat kuma thleng kha nia mitam tak mak ti a hlo kher mai Pakistan nu pakhat Rasidan Bibi kumsom nga upa Lahore marlam sakar khosa chuan tipal thil thuin atui inna chuan rul no te ain tel pala chumi nuwa chuan thlan ya tang chuan a pum chu aran puar tan ta ni pasal nei lai ni awangin Rasidan hian araya in ngain ngai that lo na po anei hran lem nowa huna kan zela adul chu aran lian chho zel maya thanga dang aran le meu chuan puar lian tak ani towa chutia adul ran puar lian ta tual tual mai le adam lo pha tak hi lawang chuan angai thalo chuan July tha doctor nen tir turin dam do in chu apan tange nge ani heta ahar sana to chan anhan mu chuak chu amakin oi omlo nge mai dam do ina thokten ultrasound manga Rasidani pum anhan en chuan apum chunga chuan arul lian tak aloin kwal rui mai ni chu amakin arap thla kher mai le Rasidan te hi chung kor thei tak an nia he taksa arul pa hi lak chu ani theinan le ain en kol nan sum le pai anei boxi lawa an khotlang hruai tu te tran puina adil top mai ni khi thil khi The Morning Star ina Pakistan press te thu chu an ran ta lana nia ani chi a hi he kan khovel thil mak sak tam tak omna hian ko chunga rul pai om chhun alo ni hau lo mai bok man lai tang towa chanchin bular kumhnun The New York Times chuan July ni som sangkha zire somruk palikum khan The Lokpot Zone alami aran chua chona chuan Marsar CW chuta cheng nu pakhat Mr. WM Evers nu pui chuan amma kumli kalta tang khan pum nom lo nei chana he ain sel na hi achan an mu chua ma zong kha chuan doctor tepon angai na an thelawin an bang bo hle mai kumli kalta vela tang khan ain sel chana pumna nein apum chung chu aza atibok thina ahar satna chu aran zual chhawda hle mai ngun taka anhan endik nuwa chuan doctor thiam rol te chuan anatna lo zual zel chu nial rual lovin apum chunga rul om lo thang lian zel wangani ti ngai dan nget tak chu an siam thei ta ni hetia an ria chulai hian apum chunga rul hi alo thang lian man do hle maya galon chan ve bor tiat loin adul pon lam chu aran do puar pong ve el ul to mai ni apuar hlom lai hi kuta han nem te hian rul chu ain vial kuala apuma chuan har satna chu a thlen na sa hle thina room chunga sangai mo sai mo an chung lai te hian rul chu chuti laia aril tram lai ni chuan a shokaron wak chuakin aron nuwa a tho chu ati cham hial thina ni chutiang chuan a choduna chu alan tir thina doctor te chuan rul pai tunu hi athi ni ngot lo chuan apum chunga ta rul hi lak chuangai na omin an thelawani pievar si hi kumsom thum panga bor vela nia a risel na ader thong hlea a khongai thlak hle ni tin rul pai mihring chungchang hi alo chhuwa ve to bokani pon lang pom